Aithangvunga Bung.8 do chum khwa ave thung chuan thansa ngale roza mi an tlan dun ti thu chuan khwa kha rangkher mai rota ta pu athusiat awanga thinrim mit meng sen room chungin thansa ngate in lampan chuan akal ngala kongkhar hannem hon thruai pa in khoya nge mido izep thansa nga chu oma I hanin chapchar lo ti ang ti in ain shaw saku kuk ngala pasal tha thangvela chuan khai tlangwal za ngai keini po in an kalna lam kan chebi khau lo mai ti in odam thluam hian alo chona rota ta thinrim chuan ifapa in kanu pui tur arubawa chuti chung chuan ke hian in chunga za ka nga yang mo vo ina la hian kanu pui tur hi a mel ka hmungei tur ani ka hmulawani chuan nangma ni hian in tuar nge yang atile ta khur maya chuti lai chuan a hnunglama tang hian odam diai mai hian engtizia putar ma in show saku ku nge mo ini chule aron ti a rota ta chu in herwata ama ron betu chu kap kima aloni a rota ta in show sa thom sha in thansa ngati in lam hi aron panvat aloni ome rota ta chuan thinrim zet chung hian nang mi chebal aliak mai khan engei lo soive a longoi chip cham ro han ti nguta kap ki ma chu asata zak mai le padu du ka soyang nang khon bol upamin fa pasatli ave mai hi ka hlau hleinim che ati ve ta sia mai le rota ta thinrim lu tuk chuan imi han ti dan ve chu ti le kap ki ma chu pan phei rwal ta ngala kap ki mala chuan alo hlau lo na samai si a local ta che ingam tak zetani te chuan ti pa in tual chara chuan a handing kak ta tha maya ma se an thom sha in midang an lo tlan khom thuaya engem ti lovin an chel thei ta sha mani rota da chuan a chan te som khomin thansa nga te chu zui atum ta a an lalpa chu athil tum te vashila savunga chuan imi tur hi pasal thawai sen tak ani ti po isheve thowa ifim khurle angayang tin hei hi sia ulakadu ani inchunga hian engpo lo thlengse nangma ni chau chwa liaw ani anga midangin mo pu tur ani lawang invakalna a wafim khurle ula buaina siam masatuwa tanglo sha mang cheu ati a rota ta chuan lalpa buaina siam lo sham kan tumange ma se thansa nga te chu lowanang chingta angila engtin nge ni ang ati a savunga chuan chu zong nangma ni inkar thu ani a nangma ni chinfel tur ani ang inrol katum vela ve ati tamya maya rota tarin dan chuan an lalpa hian thansa nga thana tur thupek achwa alo ring ril rudeu ani a ma se alo chuti hau silo acha alom ti in lal ina chang chuan a chuak ta a achan te nen chuan thansa nga te zui tur chuan an chuak ta hloma an va in mi som lai an ni nge a bung zung khwa an pan ngei ringin chulam chupan masak phot an tum ta ani zo pui kholal pa chuan alo intiam to ange in thansa nga sakei ka chu sechalin a aita a ina chuan nutar le patar le pasal thaho chuan ni le ngin zu le sa an tlana chonutlang hera chuan sakeilu lam tur chu anin pu cha a lang an phana achunga chuan nang ta pum hi an da a chu sakei vunin an tuama chu pasal thaho chuan muala an ron zon chuaka dar khwangte kol khwangte chom khwangte an vori bura azon tu te ma khan pasal thachen khat chu sapui tong turin an dinga an inral thuama ti chuan sarwang zon tu te nen khan in tong angin anin norton hup maya mipui chuan hmu nom ti takin an lo thlir thwa pa lalngur lian ale pasal thachen khat chu mei chelema an ron in cheya tuibur an zo a an ham khusut suta mui thlur an ron thlura sakei anwai chha zia entirnan mui thlurin sakei lua awwa a chu Mizo chuan
mei chelma in chei te chu in chung an lut le a pasal tha in chein an inral thuam le a lalngur lian chuan silaya pu a kol na makenga sakei ruang ma taka chuan avalama pasal tha hote nan lo lam pui huawa atopa chuan lalngur lian chuan sakei hne na chuan inuin kanu atluk lo ipa in kapa atluk hek lo englai ma in ka chunga ileng lawang nangkong hnuai kal le ke kong chunga muwan lai angin ka chungnung ze lang tuna artui kan ei rualanga tu ei zo masa sa ati a ani chuan eya sakei chu sailung wara bara artui a ei zo ve le ke chu ke ei zo ta ila ei zo ve lo mo atia akol nam chuan sakei lu a chuan asa ta sok soka sakei an lam chung zong chuan khuang le dar chuan chimbu le peng peng into alulam kong ti in an lo rem tlut ringa tlai lama chuan ruai an che tamup mup mai ani thangvunga te nu pa chuan fa an nei lawa wangin thansanga te chu indan an phal lawa athi huna po aro engkim khom turin thansanga chu arwat mia mai ani chongkungi po chuan rozami chu adwat hle maya apuan cha te po apehial nge ani tlai khat chu zanje an ei lain thangvunga chuan thansang dampangoa iramwak to em ti in han zota thansanga chuan kalakal ngai mia lo mai kapa langi kal to em ti in ale zo hlawa thangvunga chuan kal to ele sapo atam khopasin tumpang ki thatak takte sai chal ngau sei pui te po antam khop mai ma se dam pahwai ho so an chim om thin khopa mi hi anti boy reng mai ani a han ti chara thansanga chuan dam pango a han wa vel thau chu achak ru kher mai sa hi akap nem ve viau to a tuna hian thang chwa nan tumpang che a bak to ani dam pango a chuan apa soi anga sa an tam viau ani ngat zongin tumpang chalte po akap mial ma na apa thangvunga chuan tunlai tak hian dampango a tumpang chal ki thazet mai a omni omin an soya a fingin ka po a har hle aniang pasal thatam tak po an be dong der ani ome voina pasal tha ral ayanin kan in mu a thansanga khan dampango aram chho a peilo mo a hovin tumpang chal an soi hi va be ve chinila ka timange atia ipeyange mo chule atia thansanga chuan kachak khopang chu zan ina pasal tha ral ai chu ka han shilange ati a chu ei kham chuan chuak zui tak ngala pasal tha ral ai te in chu veng dai fe ma omani a atlabal angreng hle a in banga chuan salu hi a intar tlar thut thloma thansanga chuan sum hmuna o a han thian khara in ommo ti le lu chu arwal ngala ral ai anu pui chuan ome lo leng thuro ti in thutna tura lo ko mu a thansanga chuan khongein pa hi aleng chuak manilo ti in han zot a ral aya nu pui chuan a chu ei kham in thiar turin chuak lokani kha alo let le chep to ang atia a soi lai me kin ral aya in thiar zo po chu aron lut ve che a thutna han siam rem pa in thansang dampango ram chwa chu i peido nem ti in han zot ngal chota thansanga chuan peilo thu omnang i havin kan varam chwa kanyang chu ati a ral ai chuan i hnung kan zui zo kang chu le kan tlangwal hovin i hovaram chu an chak via wani oma dampango a tumpang chal ki thazet maya omni in an lo soi ve bok nen iwa be ve chinshim shimang umyang kan ti dewa chutia ipe don phot chuan naktuk chu inbuat sainan mangila naktip vela zan som riak bu fainen kan chuak don nia a han ti chara thansanga po chuan a tha alom dampango a hian kalakal ngai mia lova sa atam ome mo chule ati chuan ral aya chuan tamte renge le pasal thathang chwa tumtan chuan ram chwa na hmuna tan du thu sama ni ringot mai
ma se dam pango son huaya neya an huang tau fu o masin atia than sang chuan huai ti vel mai main pasal thakong adal theido nemni atula ni le an chen na hmun thlangin kan lu chil mai talong atia zan rei tak thlangin an ti hnu chuan anin mang tha ve ta a than sang chu zol buk lama riak turin akal ta ngala atu ka chuan pasal thanam chuak tur ho chu silai mu le a hlote buat sain an ni lenga than sang chu a hel hol deuh nge ni zana pu amu tha theilo hial ani jing ni chuak eng nuam taka chuan pasal tharam chuak tur ho chu kot chhuah lung do a chuan an thu ther fur maya an silai te an toy hau hloma vaibel zulo mu turan omlo an silai hlo pai a mani an den te chu a thatlo en chin nan an thlanga khyang pui tar chu an han kap li ang or china chen khatin zan lama an mu mang that thu te soin lo tling ngei donin an han in soi khan mek boka nakina an thlen kim chuan pasal tha ral aya chuan khaile nang than sang shing han hnol ro le atia than sang chuan kholam hoin silai churing zet mai hian a han kap dur maya ti chuan ram lampan chuan an kal dia a kal chung chuan an ti bar reng boka an va in mi som le pahni lai an ni a in hlim chwa tham zet chu an ni e rota ta te ve thung khale khatia than sang ate zuya bung zung khwa an va thlen chuan lo sul ho po a hun chep to nge a rota ta te chulal in lama kalin an kal chan te chu a han soi zunga bung zung kholal pa chuan chutia adu berne na an tlan tun to anu engwanga la zui chal nge mo ini chule nang ai tho chuan than sang chu adu zok dai ti na ani chu ka khwa hian an ron kal le kal lo ka shemia lova ron kal ta po ni se ka shil kher lawang cheu in khwa anula dangan omngang lovem ni ti in tham lo le noi chha ti shat fashion hian alo tong khuma rota ta te ho chu an thin rim kher mai ma se an lalpa khan buaina siam lo tura acha ba ka adin hmun chezo ka ding an ni sherengin an in sum sham zo ka bung zung kholal pa la chuan enge indua inladin khotlai fo ni rang takin ka khwa hi chwa san ro uiteri min nam in mel chetak kha ka hmu hne to te mayania anti khum le saka thinrim ha chang thial rap chungin rota ta te chu an kholam panin an kirle ta na a an thinrim lutuk chuan phubalak dan mol an zonga an vane siam nge an van duai siam zok lo sul ho fal papakhathi an tok nola eng khosoi set lovin an bo ron huka alu chula in an kholam pan chuan an hota wang mayani he an thil ti rap thlak tak awang hian thisen chwa na rap thlak tak a thleng zui ta ngalani rotna da ten an khokot chwa an thlen le meu chuan ni po atladon swar to a an milu hon chu engtia ti tur nge ni ang ti an soi ho nak hloma atira an thin rim na te kha alo re to bok nen ril rufim puwa an thil ti an han ngai to achian meu chuan an ngui rai hlom mai le tuna chuan an khwa chu lei do nei an siam ani tareng mai si a engtin nge an lalpa hne na an soi ta kang le boina siam lo tur khana cha ngun hle ani sia an thil ti chu han sut le chi zia zang ani to bok si lo an ril ru a ha tlang hlom hle ani ato pa zong rota ta chuan engpo ni se ka kuta da phot mai ro kapa hne na engkim ka shilanga anin kan lalpa hne na soidan tur chu a she emang aron ti ta ka chuan a chian te po chuan a thalom an lo ti ve tler hloma an milulak chu kong thanga pahin ngoi rengin khwa chu an lut le ta dama thang thuya chuan a fa pa hne na chuan taya invaron kir le ma ve engti zia nge ni ti in lo zot ngal wata rota ta chuan kapa bung zung khwa khan kan vakala than sang ate po an kal nge ni inalang
ma se an lalpa chuan engma min lo shil du hau lo maya tong kam che tak takin min lo tong khum ba ka in khua nula dangan omlom ni mei che pakhat wangin in lalpa ho hovin in phi chung ni ka mei pakhat hi in hon du lovem ni ti te in min tong khum vak vaka thi in du la chuan ka khwa hi chwa san thuai ra u ti in min vau zuya kan thin rim lutuk chuan kan ron holamin an khopa pakhat chu kan ron that ho tamaya thansang ate po zui ta lo chuan kan ron kir le tawang wang maya ni atia thang thui chuan afa pathu soi chungun takhian alo ngai thlakara aril ru chu abuai mel khop mai afa pahne na chuan poizong in vakhoi tange yani chu bung zung ho chuan an ngoi bo pui mai hau lawang le khoi nge kan lalpa hne na ka han thlen vat ti ang chuti lo zong rol ral po in minron be thut theireng si a in ral rin anga yani ati a lal in lampan chuan chuak zui tak nga la thang thuya chuan thiam tak main an lalpa hne na chuan thil om dan han soya ka fa pa te chuan poizong an khoi na meu maya ma se I thlawang an hau wang liaw ani ti ro shat saksha mangche thamlo le za pa lo taka iming an soya wang khan an thinjum em maya in lalpa chuan anu pui chu akham khop meu na nge a ka mezinga pakhat thi ka hontir don chewem ni ti in nangma thlengin alo deu so chi ani oma anni rota ta te thin rim chu anin sum zo tangang lavani a han ti chara lal savunga chu angoi ngal maya a thin rim hle ani ti ero chu a mel om da na tang chuan hairwal ani lo chuta muang ban cher chor tak mai hian ka khon bol upamin fapa meu po za lovin chutiang chuan an lo tingamani mo so palian lal satle ave mai son eng tianga ka ming te thleng a soi ringam nge mo ani chule ngoi takro indawan du ani le kan indawanga ni mayalom pasal chani se kan nga na ro ati tange ya rota ta pa po chu a tho huai mayani bung zung lal ina chuan lal le upa ten thil om dan an soi ho nak hloma bung zung kholal pa lal rivunga chuan hei ni thum zet an rial to a thu phachoi tur taknyal po in lamkal anon intir du mia lo ania mi an han tham lo zia reng mai hi tor har katita voina do chhum khwa chuan pasal tha mang china hovin ka upamin dolale chongkhu mate in vakalanga ka ai o in thu top in vasoi don nia a han ti chara khonbol upa dola chuan ni lalpa an miti dan hi en liam mai chi zong ani hau lo mai ama ero chu atulam ve po laina nei ton ve kan ni a kan thu le hla hi thuruk a om thei tak don lawa kan fim khur hle angai don ani lo in do don ta po ni ila rol rala in be lovin ral pui chau in beya kan ti nyang chu ati a lal rivunga po chuan ni ke po in chu cha ka ti midang khan cha in ti ve meu emo chule ti in a khon bol upa ho chu han mel kwal hloma an ni chuan lalpa acha khopalom an lo ti clear hloma ti chuan tuk chuan kham ve le pasal cha mang chin hovin lal upa dola le chongkhu ma ba ka tlangwal chakle huai sen than khom mi som ni rwal zet nen chuan do chhum kho lampan chuan an chuak ta hloma upa ho akal an ni boka an man mo te chiam lawa akara zan khatriakin atuk nitlang san hun om vela chuan do chhum khwa chu an lu ta a an lo kal la hi tlangwal chen khatin mu in lal hne na an thlen thuaya savunga chuan a khon bol upa te chu a ko khom soka tlangwal ho po chu in ral ring turin an shil nga la nu naw po an chi ai man hle ani do chhum kho tlangwal rual engi moza chu lal in kota chuan silai nen an ding ther furmaya an zinga chuan rota tale achian te po kharil runuam lo zet chungin an lo om ve a eng thu le hlangi an ron ken an chebok si lo chuti rualin an ma ni wanga ron kalan ni ti ero an che chiang hle loi si a
bung zung kholal upa pahnih te chu lal ina chuan an lut nga la pasal tha mang chhina te howi ro chu lal in kota do chhum tlangwal rual te ep chia chuan an ding ve boka an boruak chu lum hal hal takani savunga chuan kan chen om upa te chu indam mo invalhlau om thwau ve eng thu le hlang nge ni tangai alo ti a chuta upamin dola chuan hei kan lalin athin ur thu top I hne na soi turin min tirani hi ati a savunga chuan ani takmo in khopa pakhatin ka pasal tha te kut alo tuara ni ti chu kalau sheto a in lalpa mi ziala kalau shat sa ani a in mel mu hi kalau in ring sa re ngani ma ni mai chuan in thu le hla te chu don son swal palpo a om theyang kati a ka upa te po he kalau ko khom tir vek to asin ati a upamin dola chuan an lalpa thin ur thu cha chu akipa ko in engma mai om hlek lovina soifai ta veka savunga thin rim chu a hmai te asen dron chona ngoi rengin a in se ru a hmui te chu a phudeu data upamin dola thu soi zo vele chuan o chang deuh khe khokin hetiang hian ron tong chuak ve ta a kan chen om upa te chuan in lal ro puya thu cha cheu chu in soi kim na meu mo soi mai emo soi du lo lai emo te kha in nei rim remange atia an ni chuan chutiang kan nei lave an ti a savunga chuan chutia akhote zo kina min chau ani hrim chi chuan kan in do pawaniang chu do chhum tlangwal te hi chau mai chi an ni lo zia chu in lalpa khan a shechiang hle to ta ve ang eng ti kong ma in ngai dam dil che ukatum lave ati a chuta do chhum kholal upa pakhat deng ruma chu ron tong chuak ve in keini khoni inkar thu chu kan lalte ve in thu top an siam ta a ama ero chu ka han ti ve chal ti ang hei kho in chen om mai kan ni a khoi lam ve po lai chin u naw bulbal in hnai tak nei kan ni hloma chu wangin rol ral in be lovin ral pui chau in be a itiang umiang ati a bung zung kholal upamin dola po chuan keini lampo in chu tha kan ti alo ti ve ngal thwa ya savunga chuan tuna chuan thu top kan soita a howang to ang cheu tuna chang chuan in mel kan hmu na hmula pia nga cheu mel ma enin kan en to don cheu ti sia ula arang thei ang berin in kholamin pan ngal wang don nia do chhum khwa hi chau mai chi kan ni lo zia chu in she thuayang ati a upamin dola te la chu lal ina chang chuan an chuak ta nga la ko zola chuan do chhum khotlang wale bung zung pasal tha te chu an lo la in ep renga do chhum tlangwal te chuan pasal tha mang china mit meng chu torhar antikher mai pasal tha huai sen khwal kai phak ngat hi chu an hu hang pu alo na hle ani ta ve ang do chhum tlangwal te chu atam zo kan ni chungin an hlau thong ru hle thungani an kaldon chuan mang china chuan tuna chang chuan lu in lak sak ton tumin kan in ve to don ani a angam fa chuan min ron zui ro u atia an kholam pan chuan an gir le ta wang mai ani do chhum khwa hian pasal tha zong an om ve na meu mai heng pasal tha lai ba ta te lai orate po hi ma ni to ka ke kani in ti ve ngam ngat an ni a ama ero chu tuna an boina ero hi chuan pasal tha lai orate hian an kutlek chu an tum ve ho lo mai le thansanga chunga an lalpa thil ti dana an lom tok lova chu lo re nga rota ta te poi khoina awang chawa indo turan ni ti an shiat awangin lo thei lawa lo chuan telve tumna an nei lawani bung riat na atop ta min ngai thak sak tu ten like comment le share kha khonga hin min lo pek sak zel don nia